Mumbai khopuya chuan sual na pung na sa hle in Hindu ho chuan an hun pui du sera an manga Mumbai khopuya misual boss ber na rayan chuan khol dongin geiton chuan imile sa ka man me ka sinti in aron thrilla misual ve po in ngei lovin narayan chuan ka fate zinga thaber chan chuak turing karon tir don lo in ring lo ti in thamlo tak chuan a trong khuma geiton faten an hren mek mazar chu raguan chan chu atum don ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u ragu chuan a boss thuang chuan mazar chu chan chu atuma geiton fa pale naw te chu va bein in suala thiam view maya in suala thiam ba ka akut thak chu na vele in akhing pui te chu atuk zal zela ani masla rot bung chuan chut ni in ni khoshalovin chang to pa chu atluwa mazar chu abana chain manga thlun ni in motor pani chuan an pota mazar chu apathian he na tong train ragu chuan aron chana geiton fa pale akit te chu that vekin a thiam pa chu a chan chuak ta ani tlangwal sual ho chu lam na muna kalin nula zei tak tak lam ho chu an thira nula si nip jinga mong lian ber chuan ragu chu ngai zong ve in heng nula ho hiam mi pa fel tak an ngai zong du lova mi pasual le ko mo bol ho chu ngai zong thinin farat langwal ragu po alak ve thin khop mai ragu te thian ho chuan an boss na rayen chu va mu in zana chi bai am buka narayan chuan ragu chu athu pe ka zom wang chuan chuang hle in ragu en kol salian tu wania narayan pon du sak ve hle in athu oi tu ragu chu fa ang tak takin angaya athisen kaya fa pa visnu chuan lo ngai theilo hle in apa din mun chu ragu an la lu khalmayang ti alawa thisena in zom poimo zia te chu soin ragu chu apa thisen kaya ni velo thu aron soya bitera ute ni ma se athua ka that ema wang chuan apa din mun po lu ave tumin apa lungdum nan ti hre anei lo bok ragu chu lam na muna kal le in nula si ni arzu i chuan alo lema arzu hi mei chefing ve tak ni in atana tangkai tur mi pa han lem vel po a ne so view maya narayan fa pa po lem du zelin ragua ero chuan angai sak du lova ama be sei nula mong lian tak tak om thin ma se alung dum tu mei chia ala mu lawa wang chuan in ngai zona lam a boipui du ri lo ani ragua chu jingma taka harin adak chu ngala nula pakhat rimoi tum chu va mu in meltra ti view maya anula mu chu va pan na in ragua chuan a polok ngam lova nula meltra zoya i bula chuan omin nu pakhat chuan a pasal ruang phum tumin anuka ari ema wang chuan nuk lei theilovin ragu chuan a tanpui ngala ruang chu nu sakin zoya i chuan a lo thli renga ragu chu tlangwal fel tak anga ngain ragu nen chuan an imbia a zoya i chuan zaizir manga bia in athil soyom zia chu a thian ten an thilsaka Kashmir lama music tuma kalatum thu shrilin ragua te chu abulakal ve tur chuan asoma ragua thiampa chuan gangster ani thua changin silayan man thiam jok thu chu a hrila ragua chuan zoya i chu avoi khat muna atanga hmangaih ngalin nula tong theilo po ni se poi atilova chutia du to ka anin kom lai chuan an pia biak in atang zai thom an hria a rimoi ngai na zoya i chuan ngai ven ngalin mei chano pang payali chu alo ziah zoya i chuan vapo ngalin music festival lamakal ve tur chuan soma payali po chuan lo komi ngalin ragu chuan alo thli renga kholdongin zoya ngai nat omitsu akal santa ani inspector ravia chuan narayan chu man tumin an inlam apana gaiton fa pathi na chuan mo phurtuwa puni in ravia chuan amana police station pan an tumlai chuan ravia puten an ron khola narayan chu chuangal tura thuram pe in ravia po chuan a chua
Ragua chu ron thlengin Inspector Ravia chuan midik lo tan rin takin hna thok to su ti in a hrila Ragua ero chuan enga vak alo ngai lo ani ber mai. Ragua chuan a boss na rayan na room chu lu tumin Visnua chuan takin alo cheka Ragua chu apai na maai pona du sak zok ti hreto in adin mun chu alu asak mayang ti a hlau viau maya. Visnua chuan zoya ipek aham rig rimoi tumna chu entikin gangster kolatan chuan avaho ve ti in anuya. Ragua chuan lak sakin Visnua hian a thik ti a hrethiama. Visnua chu ninom thin viau ma se apa rong bol ero a thul pha chuang lo ani. Ragua chuan zoya i chu va mu in arimoi chu pek let antuma nima sela zoya i chuan nangman kol rotia narin an pani chu arzui khan alo thlirenga zoya i chu thik ve hle in ami pa hmangaih le du em Raguan ama ai zoya i athlang ti chu hrethiamin zoya i laka chuan ril rusuala po ve bok. Ragua le zoya i chu leng chuakin ani nel to viau maya naw pangte chu rimoi tumzir tirin in ngai zong ang chi chuan an khosa towa aning kara hmangaih na piangin zoya ipun Ragua chu anar thei big lova tlangwal sual mani se siam thattum ve rengin an hmaloka music festival tura chuan anin bua sai trana Ragua pona voi khatnan zoya i chu hmangaih ve in lim takin hun an hmanga nikhat chu gaiton le anauten Ragua chu ron bein phubalak an ron tuma Ragua ten en chuan in ka prepin payali chu an ka fuwa Ragua chuan trampui nga lin damdo in lamah chuan an hruaya thisem pe nga lin zoya i chuan Ragua chu felati viau maya. Ragua ero chuan kabulayom chuan heng hi i hmachon tur thilania sin rimoi ai sila ya poimo zok ti in a hrila zoya i chuan Kashmira ka seiliana silairi hreringin silairi ka hreneto ka unau pa chuan rimoi tummin zirtira silai ai rimoi in thilate theizo tharum tho bansan ro ti in angena. Ragua chuan ti tausanin a side chicks arzo ibula chuan hun avamanga meichedang kopma se zoya i chu lo hmangaih man hle in mong lian na zongin a thinlung an hne thei to lo ani. Zoya i chuan payali chu damdo in atanga la chuakin Kashmir Music Festival a perform ve tur chuan thlan na niya zoya i po lim ve hle in Ragua khana ron muwa balloon nem payali chu ron kanin zoya i nen chuan an leng chuaka Ragua chuan hmangaihna sa a hmangahin longleng ang hian a inte khina khoya po lersan thin ma che ila longpon a chol hmuna pan le ang hian i hnena bok kalo kir le ang ti in a hrila Ragua hi adanglam ve ang reng khop mai. Visnua chuan Ragua chu ron tibuayin zoya i le anaute chu aron beya Ragua chuan lo sualiat ngam lovin apa aza wang chuan alo thlir mai maya. Visnua chuan ka tumin bazar chuan alo chana Visnua chu to thal topin na thinrim viau maya. Visnua hian Ragua chu ho ve hle in apa din hmuna lua khalang ti a hlau ani ber mai. Visnua chu ho in a thinrim viau maya apa chi alo mai mai kuda thlaka wang chuan phubalak ve ngei tumin Ragua le a thian te chu nuai chimi vek atum bok. Ragua chuan a boss na rayan chu va mu in a phone a silena. Visnua chuan zoya i naw pakhat chu man ve in gaiton po an lo mana zoya i chuan zuin gaiton a that lai chu a muwa zoya i chu Visnu chuan man tumin atlan cheve nga la Ragua chu kholin a chang thei lova Inspector Ravia le Ragua chu message thonin Visnu chuan gaiton a tha thu a hrila an masay su na rayan pon lo mo ve in Ragua hena chuan kan mel mapa ka fapa in na thata ka fapa chu police lama zoya ti ming pu in a hek zoya i chu vazong chukla that nga roti in a hrila Ragua chuan a thupek don chu makti le in a bosa wanga abial nu tha chu a hre viau maya apu thu ang chuan zoya i chu a vazong ta ani. Ragua chuan zoya i chu thaddu lovin mun him lama tlan chiat pui tuma nima sela Visnu te chuan ron nang chingin zoya i chu thu hretu ani wangin tha antuma Ragua chuan lo veng zelin Visnu chuan zoya i hne na ironin pe ani lo chuan
inaute hi ka that vekang ti in a hrila zoya I chu in pe in ragua chuan a uma motor chuan su in ni khosre lovin na oma a harnu chuan an boss ber na raian poron thlengin police ne na afapa hek tu zoya I chu ragua ne na thaturin thuwa pe ya Vishnu chuan I that lawani chuan I thian te le zoya I naute ka that vekang ti ya vovin zoya I chuan zaiziri min thatla dunna chan himro ti in ragua chu a hrila ragua chuan a bialnu chu that thei lovin zoya I chuan silaya pe ya ragua ne na chuan tharum thoban san ro tia hrilin ragua chuan a hmangaih zoya I chu a thata midang chu chan him vekin police chuan an mana zoya I chu za om taka vuiliam ni in ragua ero zela tang ta ani ragua zela tan ta ka chuan a thian te chu Vishnu chuan atira theilom viau maya mazar po be ngalin an soi sa hrepa ake chu tan sakni in Vishnu chuan cartify tuwa amanga mazar thin rim chuan intika emaw ragua zela trangin aron chuakanga iputok hremna ila hmunge yang ti in an hrila Vishnu chuan ragua chu tha dan tur angai tu le bok ragua chuan zel chu tangin hmangaih zoya I hming chu aziaka zel tang ho chuan ron bein anin suala ragua chuan in sual chu lo la thiam hle in be le tatum lai chuan hmangaih zoya I thla chu a hmuwa zoya I chuan tharum tho to su tia hrilin ragua chuan tharum tho abansana aking puite chuan soi sa hrepin hmangaih abialnu wang chuan tharum tho bansan tumta ani Vishnu chuan a pabula ragua hi jel tang ma se kan tha angai a meiche hmangaih ber kan tha saka phuba aron la lange nge yang ti in a hrila apa chuan ka enkol seilen na niya kalaka phuba ala theilowang naktu ka chungah ro rela ni dona jela tanglo chuak se a thaber ti in a faparot na chu alo hnola Vishnu chuan ragua chu hlau ve le in phuba ala mayang ti hlau ve khop mai narayan chuan ragua chu va hmu in atana rinom le rinom lo azota zoya I chungchang chu engma hreve lovin ragua chuan a rinom thu in a changa jela tang ilo chuakang tia hrilin narayan pon ate te atanga a en kol ragua chu a ho thei tak tak big lo ani a ragua chu jela tang aron chuakin Vishnu kit chuan zoya I a thana silai chu alo pe ya an boss Vishnu chu khol ngalin phubala turin ragua aron kirti in a hrila Vishnu chuan a hote khom ngalin apa hne na chuan ragua tha phalna chu adila apa chuan a chehma sa ani lo chuan in kap theilawang ti in ragua thawang chu a hawa ragua chuan Vishnu te omna chu thlengin a silai mu a pai ruak veka a bialnu wang chuan tharum thoban san tumin narayan chuan zoyai thi ni khan kan ragua po thi veta ani hiti in a fapa chu a hrila Vishnu chuan anaw pakhat ne na ragua chu en thatura hrilin phubala ka ron tumani chuan chet masak an tum ve khop mai ragua chu bara kalin zu in na tuma Vishnu anaw pakhat chuan zuin zu leina tur poisa anei lova zoya I rimoi khada khamin zu chu aleya ruinap chuan chuakin a thria mazar te chuan ngatinge phuba ilak lo ivadoi zepta veti in an hava ragua chuan ka hmangaih zoya khan tharum tho aphal to lo tia hrilin Vishnu te chunga phubalak chu atum to lo ani Vishnu chuan ragua meiche kop thin ho chu manin ragua huat chu alare theilova apa chuan poisoi lo ragua chu en liam tura hrilin Vishnu chuan apa chu ngai dam adila a inrin lo lai chuan beithutin in chunga trangin anem tha a apa chu thatin apa din mun na lua ragua po chu anaute beitirin sakei bak nei mu hiran kai tho don ni in alang bok ragua chuan a hmangaih a bialnu thlan vatlo in tuntrum chi hi min ngai dam ro o phuba kalanga ti chuan thamuang takin kanung thei toang ti in atiama a thian te po chuan phubalak pui tumin inspector ravia aron kala misual te topna ni chu alo thlengta idu tokin cheang che police kanin rol lawang ti in a hrila ragua chuan an hmaloka festival tura chuan phubalak atumta ani ragua phubalak tumni ni in Vishnu hmuh chuan ava in lana Vishnu thal chu lo man chatin Vishnu naute chuan an beya
Ragua chuan hne zelin Vishnua bodyguard palian nen chuan an in beya atira hne lo ma se ragua po chuan hne le in a thian te chuan an pui ve a Vishnua chu lon chilin Vishnua chuan thalmu in alo vita an pahnih chuan in bein an pathian lim chu raguan akap ala Vishnua chu del lumin ragua po aliam na sa viau maya amitla hmangaih zoya I chu hmu in ragua chuan ngai dam adila aliam tur lovin ragua po a boral zui ve ta ani